Awle, Rumliana YouTube channel duhsak taka lo tlawh leh thlir thin tute inchungah kan lawm hle mai chibai vek u. Vawiin hi June ni thum kum sang ni leh 22 a ni e. Pathian hmangaihna leh zah ngaih kaihhruaina hnuaiah hun tha leh hun duhawm tak inhman theuh kan beisei a, duhsakna kan hlan cheu a ni. Hetih rual hian kan video rawn thlir tuten like min pek sak hram hram zel turin kan ngen cheu a, like dil loh chuan like na chang hre lo hi kan awm leh nawk mai thin a, inkhawngaihna kan han dil a, min subscribe sak tur pawn kan ngen tak meuh meuh cheu a ni e. Sialsuk Doctor Pi Linda Lalbiaknungi chu Health Secretary in suspend order pek a nih thu a chhuah ta. Awle, kan hriat tlan theuh angin Mizoram sorkar ina hma a lak dan tur hi Zoram mipui ten kan ngaichang thup mai a ni a. Sialsuk Doctor Pi Linda Lalbiaknungin a patient laka a khawsak dan mawi lo tak mai chuan Zoram mipuite rilru a tina ngawih ngawih a. He a chet dan mawi lo tak avanga mihring nunna hlu tak mual a liam a, thihna a lo thleng tak ngat phei chuan Zoram mipuite min ti thin ur ngawih ngawih mai a nih hi. Hei vang hian Mizoram sorkar pawh dan hnuaiah a na thei ang berah Pi Linda-i chungah hma la turin kan beisei a, kan phut thu social media kaltlangin kan au chhuahpui a ni a. Hetiang taka Zoram mipuiten Mizoram sorkar chu hma la ngei tura kan phut leh kan nawr vang pakhat a ni ngei ang. Mizoram sorkar pawhin Pi Linda-i chet dan chu chhui zui a nih dawn thu kha an rawn chhuah ta a ni a. Hetah hian hmalatu turte duan an ni a, BDO ruat a nih thu pawh tarlan a nih tawh kha. An hming lam hi chu kan video hmasa kan tarlan tawh avangin kan sawi thar kher lo ang. June ni sawm hma ngeiin report te theh lut tura tih a ni. Chumi hnuah chuan Mizoram Health Secretary chuan Pi Linda Lalbiaknungi chu chhui a nih chhung leh a thil tihna kawngah te thuneituten an zirchian laiin lo chawl rih turin thupek a chhuah suspend order hi a ti chhuak ta a ni. Awle, suspend order kan han tih hian Zoram mipuiten enge suspend kan tih chu a awmzia ni ang, hun reilo teh emaw, buaina chhui lai emaw, Hma lak a nih laia lo chawl rih tura tihna a ni deuh ber awm e. Hetih mek lai hian suspend han tih hian hun rei lo teh atana suspend an awm bawk a, an dam chhung atana suspend order hian a thawh zui tak te pawh hmuh tur an awm tho mai. Chutih mek lai chuan suspend order tih a nih chuan kumkhua atana chawl tura tihna a ni deuh ber lo va. Buaina chhui leh zirchian a nih chhunga lo chawl rih tura tih a ni deuh ber awm e. Chutiang chiah chuanin Pi Linda Lalbiaknungi suspend order chhuakah pawh hian Zoram mipuiten hetiang zawng hian ngaihdan kan hmang ve ta thup mai chu a nih hi. Order tih chhuah chuan Pi Linda-i chu Aizawl khawpui chhuahsan lo tura hriattir a ni a. Aizawl khawpui a chhuahsan dawn a nih chuan Health Secretary hriattir a ngaihthu tarlan a ni bawk a ni. Eng pawh lo ni ta sela, Mizoram sorkarin hetianga Zoram mipuiin dan bawh chhia a kan ngaih Doctor Lindai chunga action a la leh suspend order-a hma a la tan hi a fakawm hle mai a. Chutih lai chuan Zoram mipuite erawh chuan suspend order ringawtah hian kan lungawi tawk lo tih hi kan ti lang a, chu chu Mizoram sorkar pawhin hre ngei se kan duh niin a lang. Heng avang hian Zoram mipuite hi kan rilru a tha lo, a chhe ta viau e tihna a ni lo va. Mi hrema an awm lai leh an chanchhe lai chu hmuh kan chak, kan beisei tihna lampang erawh a ni chuang hauh lo. Dan bawhchhetute, mihring nuna pawh zah lotute leh mahni chanvo leh mahni hna ngei pawh tlin lo tu mihringte chu dan hnuaiah chuan an phu ang tawk tak hremna na tak chu hmu se kan duh avang leh Dan bawhchhetute chu an pawng pawrh zel lohna tur atan te. Kan ram chhungah hian dan chuan a nihna tur ang taka hlut a nih theihna tur atana hna thawk zel turin kan duhzia kan lantirna a ni deuh ber awm e. Awle, hetianga suspend order a lo awm takah hian social media lampangah pawh sawi zui, chai zui a hlawh nak mai a ni a. A nihnaah chuan Zoram mipuite hian suspend order tih chhuah a ni a, tichuan investigation te kalpui chhoh a ni ang a. Mahse Zoram mipuite kan sa luih luih mai leh kan phu luih luih te a tawp hnuah hian Zoram mipuite rilru na emaw Thinurna a dai ta deuh hlek tih hian a nih tur kal dan pangaiin a kal zui leh mai ang tih hi kan hlauhthawn, kan venthawn niin a ngaih theih ta a ni. Awle, a ti lama tlem kan han sawi tak ang khan suspend order tih chhuah a ni a, buaina chu zir chian emaw, chhui chian emaw a nih laiin Pi Lalbiaknungi hi a hna chhunzawm lo turin thupek order hi chhuah a ni tihna a nih deuh ber chu. Tichuan, Pi Lalbiaknungi hi suspend ringawt a nih chuan reilo te a hna ah hian luh theih lehna a nei a, a lut leh a nih chuan suspend a nih chhunga hna a lo thawh loh chhunga a hlawh zawng zawng kha a bill a la let leh vek thei dawn a ni. Awle, heng zawng zawng han ngaihtuah neuh neuh hian misual te, dan bawhchhetute hremna atan hian suspend order hi a tawk ber em aw tih hi ngaihtuahna ti thui thei tak mai chu a ni a. Suspend order atang emaw, suspend na atanga hrem phu tawk lek te chu an awm thei ngeiin a rinawm a. An thil tihsual phu ang tawk zelin hremna pawh hi a awm tawk a awm thei turah i ngai ang. Mahse tun tuma chhiatna zakhua lo thleng ta. Sialsuk khuaa thihna rapthlak tak mai lo thleng ta erawh chuan mihring nunna leh suspend hi han khaikhin ila, engti zawng mahin a intluk theiin a rinawm hauh loh mai. Awle, a hma lama kan lo tarlan tawh leh a victim lampangte kan kawmna thu leh hla kan rawn dah chhuah tawhah pawh khan Sialsuk Hospital-ah natna tuarin damdawiin mamawh ngawih ngawih leh doctor leh nurse te thla zar hnuaia an enkawlna mamawh ngawih ngawih mi an tlu lut a. Mahse, cheng sangkhat vel bawr bo vang mai maiin patient te chungah Pi Lucy hi mawi lo tak leh tha lo tak maiin a che in a khawsa a. Report thenkhatah phei chuan a tawngkam pawh a mawi lo hle niin sawi lan a ni bawk a nih kha. Hetiang a nih avang hianin Pi Linda-i thinurna insum zo lo chuan a patient boruak tha mamawh ngawih ngawih leh damdawiin mamawh a, doctor leh nurse te enkawlna tha mamawh ngawih ngawih mai tu chu a oxygen vuah lai ngei a pawh thlak sak a. Tichuanin Damdawiin atanga a hnawh chhuah thu kan hmu zui ta a nih kha. Hetih lai hian nunna chan ta erawh chuan chau chung chung leh tawng pawh tawng hlei thei lovin ka ru lo asin, ka ru lo va ni a ti mawlh mawlh e tiin an sawi lang a nih kha, a va lainat awm teh lul em. Mahse ka ru lo a ti lawm lawm chung leh natna tuar chung mahni pawha kal hlei thei lo. Mi damdawiina awmpuitu dangten An kaih kuh emaw an kaihhruai ngai chung chuan hospital chu a chhuahsan ta a nih chu a va lainat awm tehlul em vele. Tichuan mangang tak maiin a tluk luhna hospital nge chu damna chang chuang hauh lo, rilru thinlung na tel chung teuhin an in lam panin a chhuahsan zui ta a ni a. Tichuan amah chawitu leh enkawltute a natna hriatpuitute, a natna chhawk zangkhaisak tumtute chu a nupui ni tin zan tina hmangaih taka chawi thintu leh a fate a chhia leh tha pawh la hrethiam lo naupang te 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 chu an ni ta a ni. Tichuan a nupui fanaute chuan pa ber natna chu an thlir a. Inchhungah pa ber chu a na a a rum a, a awm dan chiang nil lo takin a khawsa a. A fate mit hmuh lai ngei pawhin a kekawr te a hlip a, a fate chhia leh tha pawh la hre lo, thil awm dan tak tak la hrethiam lo phei chuan an nuih hial a nih kha. Chutiang khawp chuan pa ber chuan na a tuar a, natna chuan a hrawng a. Mahse, a nupui fanaute chuan pa berna pa ber natna chhawk turin tih theih an nei lo va, an hriatpui leh tanpui an theihna chu a va hniam tehlul em. Tichuan, Sialsuk PHC atanga um chhuah a nih hnu a tuk zanah hian a boral zui ta a nih kha. A pawi a thin ur thlak tak meuh meuh a ni. Hei hi Zoram mipuiten kan ngaihdam theih reng reng loh chu a ni ta reng a nih hi. Doctor chuanin hetianga a um chhuah damdawiin atanga a hnawh chhuah tak hnenah hian lo kir leh mah la kan enkawl tawh lovang che tiin a la au zui hial niin thenkhatah tarlan a ni zui bawk. Aw, heng em em hi zawng a va u chuak tehlul em vele. He doctor hian enge ni a a inhriat a? He doctor hian a hnathawh hi enge ni a a hriat le? Eng ang takin nge maw mihring nunna hi chhan chhuak tura a hnaah hian a lo luh chhan le? A thutiam te kha eng ang rilru puin nge maw a lo tiam le? Eng pawh ni ta sela, He doctor hian a suahsual leh a pawi khawina thil a tihchhiat rapthlak zia te, mihring nunna hlu tak mual a liam a, naupangte fahra an awm tak leh nu ber pawn a hmangaih a pasal a chan tak zia te hi a ngaihtuah thlengin pawi tihna tak tak thinlung hi a pu angem le? Awle, hetianga thihna tawk ta nupui kan biak pawhnaah khan hetiang hian police lampanga FIR kha an siam ta a ni a. A hma zawngin doctor hian thupha chawina lampang a nei hauh lo niin an sawi lang a nih kha. Tichuan, FIR te theh luh a nih takah chuan police lampang te pawh hi doctor hmuhin an kal ni awm tak a ni. Hetianga hmalakna awm tak avang hian Pilusi pawh hian a hlauthawng pawh a ni mahna, thupha chawiin a kal hnuhnawh leh ta a nih kha. A nihna dik takah chuan heng te pawh hi thupha chawina dik tak a ni em? An thil tia chuan inthiam lohna dik tak a ni em tih hi chhut tham tak a ni ngei ang. A nihnaah chuan FIR kha siam ni lovin hmalak ni ta lo sela, he doctor hian thupha chawi duhna tak tak khawp rilru puhin a thil tia chuan inthiam lohna rilru a nei angem le chhut tham tak a ni. Awle, khatiang hun liam tawh hnu lampang kha sawi duah tul chin tam tak a awm a, tun tum atan chuan han duh tawk khat ta ila a tha awm e. Chutih lai chuan Mizoram sorkarin suspend order a ti chhuak ta hi a lawmawm em em. Hetih mek lai hian Mizoram sorkar hnuaiah hian suspend order a tawp ringawtin a awm ang tih hi thil hlauhthawn awm tak a ni. Mihring nunna pawh zah lo. A hnathawh pawh hre chiang lo. Cheng sangkhat avang mai maia nunna zahawm tak mai chu engmah lova chantir a. A patient nunna derthawng taka a awm lai pawh oxygen pawt thla duh hi suspend tih mai maiah hian Zoram mipuite kan lungawi thei lo va ni. A nihna dik takah chuan he mihring Doctor Lucy i hi bang ngei turin keini chuan kan beisei, Zoram mipui hian kan beiseia kan phut tak meuh meuh a ni. Kan hriat tlan angin Mizoram chhungah hian doctor leh staff te hian an patient te chunga chet dan mawi lo tak tak hi Zoram mipui te min lo hmuh tir tawh thin a ni a. Kan hma deuh lawk maiah pawh khanin Serchhip doctor te khawsak dan khan Zoram mipui te min nek luih luih tawh mai nih kha. Mahse tun thleng mai hian Mizoram sorkarin khan doctor leh staff te chunga a hmalakna kha fakawm tak a nih thu sawi zui tur kan hre tlat lo. Chutiang deuh chiah chuan tun tumah pawh hian suspend order tih chhuah a ni ang a. Zoram mipuite kan thin ur kan su dup dup mai hi a reh hnu lawkah kan hriat lova, tichuan hna hi ngai tein tha tein a lo thawk zui leh mai ang a. A thaw loh chhung hlawh te hi a la let leh mai ang tih hi hlauhthawnna lian tak kan nei tlat. Chu chu Zoram mipuite duh dan a ni lo. A nihnaah chuan dan bawhchhetu tlema mi harsa leh rethei kan tih zawk deuh hlek ten dan hnuaia hremna dik tak an hmu a, an pumpelh lo ang hian mi hausa pawh ni rawh se, sorkar hnathawk lian tak pawh ni rawh se, dan bawhchhetu an nih phawt chuan an phu ang tawk tak hi dan hnuaiah hmu rawh se tih hi Zoram mipuiten kan duh dan leh kan phut chu a ni tak meuh meuh a ni. A nihnaah chuan. He chhiatna rapthlak tak lo thleng ta leh doctor leh a patient Zoram mipuiten kan ngaihtuah vang vang hian suspend ah kan lungawi thei lo a ni a. A nihna chuan he doctor hian hmun dangah thawk zui leh tain a hna hi chelh zui leh ta sila. Eng ang rilru nge a put zui zel ang tih pawh hi kan rilru ah a lut tel bawk a nih hi. Zoram mipuite hian dan bawhchhetute chu hrem lova an chhuah zel hi kan pawm thei lo a ni zawk. Awle, Zoram mipui tam tak te phei chuan hetianga doctor khawsak dan leh chet dan an ngaihtuah a, a tawngkam tam tak te an thlir letin an ngaihtuah bawk. Chu mai chu a ni lova, damloin a vuah lai ngei oxygen a pawh thlak sak dan atang hian he doctor hi tualthattu ang hialin kan hmu chho mek a nih hi. Mi tam tak chuan a hna atanga chawlh tir, ban hlawl tir mai bak Ban hlawl tir mai chu duh tawk lovin zel tang hial tlakah an ngaih thu an thai lang bawk a nih hi. Heng zawng zawng hi Zoram mipuite pawn kan hriat a tul em em a, kan Mizoram sorkar pawhin a hriat a tul. Tichuan Zoram mipuite pawhin kan sorkar hian hetianga hma an lakah hian duhkhawp a ni lo a nih chuan au chhuah leh hunte pawih kan neih fo a tulin a lang a. A sar hu lai ringawt a rik vut vut a, a hnu lawkah misual zawkte dan bawhchhetute zalenna lam ngaihsak leh si loh hi a pawi thin tih lai kha kan tarlan duh chu ni. Awle, hemi chungchanga Doctor Lucy-in hremna a hmuh theihna tur atan leh Mizoram sorkar nawr chet chungchangah hian social media, WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube lampanga hmalatute an fakawm tak meuh meuh niin ka hria a. Anni avang liu liu hian he hna, he dan bawhchhiahna nawr chhuah chungchangah hian Mizoram sorkar a che ta tiin sawi ngam hial niin ka ngai. Chutih lai chuan ka rilru natna pakhat kan sawi lang ve teh ang. Social media lampang khawihtute leh media lampang hrim hrima thawktute pawhin Sialsuk khawtlang hruaitu VC leh NGO lampangte biak pawh tumin tha tawp an chhuah a. Mahse report mumal tak leh felfai tak an siam thei tlat lo. Chu mai chu a ni lova, Sialsuk khawtlang hruaitute hian hetianga an khawmi leh sate ngeiin a thihna rapthlak tak an tawh lai hian ngawih an chuh thei viau mai a. A nihna takah chuan Sialsuk khawtlangah hian Doctor Dodalna au thawm emaw heti ang chi hi social media lampangah hmuh tur a tam lo viau tlat mai ni. Hei vang hian Sialsuk khawtlang hruaitute pawh Zoram mipuiten kan chirh theh kan dem viau a nih kha. Chutih laiin Sialsuk khawtlang hruaitute pawh insawifiahna an rawn nei ve kha a ni a. Awle, an insawifiahna kha chu channel dangah te sawilan a nih tawh avangin keini chuan kan thailang teh chiam lo turah ngai ta ila a tha awm e. Mahse hi ka zawhna pakhat chu a ni. Sialsuk khawtlang hruaituten hetianga hmalak a nih chhoh thu leh FIR te siam a nih chungchang te an ṭanhmun tam tak an sawi te kha ngun taka lo ngaihtuah turin ka duh em em a ni. Social media lampangah hian Zoram mipuite thin urin au chhuak lo se la, WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube ah te hian na takin Mizoram sorkar hi nawr ni lo se la, Pi Lucy hi nawr chi ai ni lo se la. Nangni Sialsuk khawtlang hruaitute in ngawi chet chet a, ni thuneitute kutthlak ringawt in ngaihchan chet chet a, ngawih in chuh theih viau ang khan He boruak hi social media lampang a awm lo sela, dan bawhchhetute chu hrema an awm hi in ring em? A nihna chuan khawtlang tan, ram tan, kan tu leh fate tan, ni e, kan ram chhungah dan bawhchhiatna, kan mi leh saite chungah dan bawhchhiatna a awm a nih chuan, ram leh khawtlang hruaitu kan nih angin ngawih hun a awm a, au chhuah hun, thawmna tak chhuah hun, na taka nawr hun a awm dawn a ni lawm ni? Ni e, he dan bawhchhiatna ni a tuartute tan phei chuan kumkhua atana theihnghilh tawh rual loh tur hliampuina tak tawrh tirtu lakah hian ngawih chuh mai mai kha thil tih chi ah in ngai em mawn chu le? Insawi thiamna chi ah pawh in ngai zawk em mawn chu le tih hi ka zawhna lian tak mai chu a ni. In ngawi chet chet a, ni e thu leh hla in neih loh ah khan Dan bawhchhetute chu hrem an nih ngei theihna turin na taka nawrah thathawh pawlah tangah in inngai thei a mawn le? Social media lamah hian Zoram mipuite thin ur au thawm hi ri hum hum lo sela. Ni e, nunna chan ta leh a nupui fanaute tan hian tha tawp chuahin social media hian tial chuai chuai leh Zoram mipuite au chhuak thawm hi awm lo sela. Nangni ngawih chet chetna hnuaiah hian he dan bawhchhetu hian hremna hi a hmuh inring tak tak em mawn chu le? Eng pawh ni sela, khawtlang tana tha ber tura inngaih angin ro inrel a. Khawtlang, ni e, veng thawng rang chung em kimah committee in hma in la ang tih ka hria. Ka zah tak meuh meuh cheu a, in hmalakna pawh a zahawm ka ti. Chutih lai chuan a ral khatara lo thlir hian Ni, a duh khawp awm loh deuh hlek e tiin ka ngaihdan kan sawi lang ve mai ni sela. Kei ai chuan ram leh khawtlang, ni e, in veng hi in hmangaih zawk daih tih hi ka chiang em em a. Ni, thihna rapthlak takina a tuam tak te pawh hi kei ai chuan in hmangaih zawk daih a. Tuamhlawm an ngai zui anih pawn kei ai chuan in tuamhlawm zawk dawn tih ka hre chiang em em a ni. Chuvang chuan ka dem hran lo che u. Mahse in hmalakna ngawih in chuh thei lutuk kha tlem te chuan hriatthiam harsa ka tih thu kan thai lang ve mai ni e. Awle, ka sawi tak angin Mizoram sorkar hian tunah suspend order a ti chhuak ta a ni. Mahse Zoram mipuiten kan duh khawp lo tih hi lo hre mawlh turin kan duh tak meuh meuh cheu a ni. Nunna hi a hlu sin. Nunna hi hlu tak a ni sin. Ni, kan doctor thiam ber te pawh hian nunna an koh kir kan hre tawh ngai em? Chuvang chuan awk, Zoram chhunga thuneitu sang zawk teh u. Hei hi in tu leh fa. In nupui fanaute chunga thleng tur angin han chhut ve thin teh u. Ngaithlatu duh tak teh u. Hei hi i tu leh fa i u leh nau nupui fanaute chunga thleng ve turah han chhut teh u. Eng ang takin nge in rilru a nat anga? Eng ang takin nge in thin a ur ang? Hei hi inchungah thleng ni ta sela, Zoramah mi dang chungah hian thleng leh zui atan hian in duh hauh lovang tih hi ka ring tak meuh meuh. Chuvang chuan a thlen zui tawh lohna tur atan chuan dan bawhchhetute chu an phu ang tawk. Na taka dan hnuaia hrem hi a ni dawn lawm ni? Dan bawhchhetute chu hrem an nih chuang loh leh dan bawhchhetute chu an phu ang tawk na taka hremna an hmuh si loh chuan dan bawhchhetute chuan khawvelah enge hlauh tur an neih? Hetiang khawpa dan bawhchhetute nawr leh beih let an nihna hnuaiah pawh dan bawhchhiatna a awm zel a. Ni e, dan bawhchhetute na taka hrem an nih loh phei chuan dan bawhchhiatna chu a pawngpawrh tual tual dawn lo em ni? Chuvang chuan he chan rap thlak tak mai thihna in a man hi nang pawhin kei pawhin kan chan theuhah dah ila, tichuan a nat zia kan hrethiam ngeiin a rinawm. Tichuan kan sawi lan duh em em mai chu hetiang hian thihna rap thlak tak maiin pa ber mai chu a lo la hrang ta si a. A fa naupang te te mai te chu fahrah an ni dawn ta. Nu ber pawh chuan pasal nei ta loin ni riangvai tak mai leh rilru na tak, mittui nena tal pawl riai chung siin a fate chu a enkawl a ngai ang a. Pa ber hlim thla thlir chungin a faten mah pa an mamawh ngawih ngawih hun a lo thlen ni khuah chuan Mama pa tiin mittui tla chungin an pa hlim thla chu thlir ang a. Mahse, pa chanvo leh pa inah fate a pek tur tam tak chu a pe thei dawn si lo. Khawvelah hian a fate a lainat luat tuk avanga a mittui tla tur te hi ka ngaihtuah hian a va lainat awm tehlul em. Awle, Mizoram sorkar pawhin kan sorkar hospital atang ngeiin he chhiatna rapthlak tak mai hi thleng leh chhuak a nih angin Mizoram sorkar hian heng mite chhungkua hi tuam hlawm mawlh rawh se tiin tun tumah hian kan ngaihdan kan sawi lang zui ve ni sela a tha tak meuh meuh a. He chhungkua hian ni nu ber hian amah a inenkawl nan te a fate a tuam hlawm zel theihna tur kawng te hi ngaihtuahin dap sak mawlh rawh se tiin Tun tumah hian keini Rumliana YouTube channel hian kan ngaihdan kan sawi lang ve tak meuh meuh ni sela a tha ang e. Eng pawh ni sela, a kalsan tak nupui fanaute Lalpa Pathianin malsawm mawlh rawh se. Mizoram sorkar leh mipuite kaltlang pawhin Lalpan malsawm mawlh rawh se tiin kan duhsakna sang ber kan hlan tak meuh meuh a ni e. Awle, Mizoram sorkar kan nu leh pa, he sorkar hnuai ang ngei hian dan bawhchhetu chuan a phu ang tawk tak hremna chu Dan hnuaiah ngei hmu mawlh rawh se tiin Rumliana YouTube channel in tun tum kan topic chu khar tai la a tha awm e. Awle, Rumliana YouTube channel in ngaihthlak leh in thlir avangin ngaithlatu thlirtu zawng zawng te inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi ni e. Kan lawm e.